Runmawi chhungkua te kan Lalpa Isua Krista hmingin in zavai in chibai ka buk a che u. Awle, tun tumah hianin Pathian a awm i ringhlel thin em tih thupui hmangin Pathian thu ngaihtuah hona i kan nei anga engpawh ni se Pathian thu kan innghahna tur Bible bung leh chang te chhiar chhuahna leh ngaihthlakna i lo nei hmasa ang. Job-a bungruk changkua atanga changsawm. Pathianin mi rawt sawm mai duh teh se, a kut lekin mi tan chhum mai teh se la, chuti pawhin thlamuanna ka la nei cheu a ni ka lawm cheu ang. Natna thlah lo chung pawhin mi thianghlima thu chu ka phat loh avangin tih kha i han ni phawt se la. Chuanin i tuna thupui ka rawn sawi tak hi Engvanga he thupui hi lo thlang nge ka tih kha tlemin thu hma ka lo nei anga, tin khawngaih takin i video hi a tawp thlangin min lo tel pui anga, i hlawkna in chhar dawn a ni, in nei dawn ni tih kha i ka han tiam duh cheu a, i thil re re chu a hlawkna kan hmuh dawn chuan a man pek a ngai thin tih kan hriat kha, chuvangin i hun hlu tak kha lo pe la, hlawkna i chhar dawn a ni tih kha kan sawi duh a, tin he thupui Ka rawn thlan chhuahna chhan hi 2023 ah khan Mizoramah hianin Synod khanin rinna vawnhim chungchang thu kha Puitling Sunday School ah kan zir a nih kha maw. Chumi kan zir atang khan hei ka ngaihtuahna hi ka seng nasa ve em em a, atheist ho ti mai ang hei Pathian awm ring lo te Khang an lo awm chhan te leh tin ni Pathian biakina inkhawm thin te, Kristian ni te ah pawh hianin harsatna leh manganna te kan tawh thin atanga Pathian awm han rinhlelh rum rumna thin te kha i kan lo nei thin a ni tih kha khami Sunday School Thupui kan zir atang khanin ka rawn hria a nih chu. Aw hetiang hianin inkhawm reng thin te ah pawh hian Pathian rinhlelhna hi a lo awm thei dawn a ni tih kha ka rilru a lo awm a, chuvang chuan he thupui rawn thlang chhuak ka nia. Chu chu hei kei chu zirna sang tak te nei a, khatianga theologian ang chi te tin ih a khawvel lam pawh a mithiam kha ka ni lo a, ih simple deuha sawifiah thiam dan hi han nei ila aw han sawifiah thiam thei ila ka van chak he thil hi chu tih kha ka rilru a ka ngaihtuah a. He tun tumah hian chu mi atanga Pathianin a sermon he sermon hi min pek a nia i kan hlawk dawn a ni tih kha tun tumah kan lo sawi hmasa duh bawk a ni. Chuanin a tlangpuiin maw Pathian awm ringhlel kan tih ring lo te i ti zawk ang Pathian awm ring lo te atheist te tin i tun tumah hian atheist ngawr ngawr lam ai mahin i Pathian nung ber reng thin tute inkhawm reng thin tute na Pathian a awm kan rinhlelh na lam kha ka rawn thlur bing dawn a, tin atheist te tan pawh a ni ang chu line hnihin kan kal kawp dawn a nih chu. I Pathian awm ringhleltu atheist kan tih te tin tuna kan sawi tak Pathian laka lungawi lo te hi maw a tlangpuiin engvanga Pathian awm ringhlel nge kan nih a, Pathian hi ringhlel thin nge i kan ni tih chuan Pathian hnenah hian beisei leh phut kan nei thin a, chu kan beisei leh phut kha kan hmuh loh khan Pathian lakah kan hel thin a, kan vui thin a, Pathian hi awm tak tak lo a niang tih khanin ih hei kan tawng chhuak a, kan rilru te lo awm thin. Chu chu tun tumah hianin ih a chhanna zan chhuah kan tum dawn a ni. Aw ih Pathianin a min pek liau liau ka ti duh ih he teh khin thu hi maw ka mihring finna hianin ih a pha lo mahse Pathianin ka thinlungah a lo dah a ih kan sawi ang. Hei ih hmanlai khan Emperor hun lai khanin maw hei I kei hi kan sawi leh lawk anga Burma ral tlan ka nia, i ka thusawi kha a base kha i ka testimony te tun tumah ka sawi dawn avang hian Burma lama kan awm lai kha i ka sawi dawn avangin kha kha eng nge ka nih tih kha i kan sawi hmasa lawk a nih chu Burma ral tlan ka ni tih kha kan sawi lawk a nih chu aw umm. Emperor hun lai khanin hei i an lal thei em em a nih chu Burma ram tawng chuanin Beyin Sanit kan tih ang kha maw hei Rome sawrkar ang hmanlai Rome sawrkar ang te kha an lal thei lutuk a i an eng nge ni hei tun angah te pawh film ah te kan en chuanin i a hmuh nawm a a rap thlak a i khatiang kha a ni Emperor kha maw chuan khi keini Burma ramah pawh khian kan ram khawpui ber dawttu Mandalay kan tih ah hian khatiang hun laia an sul hnu kha a la awm a hei kulh Ropui deuh kha nia, tui hianin lui lian ah eng nge kan tih ang, river kan tih ang chi pui pui chu ni si lo, lui kawr te ni si lo, lui zau khan a hual chhuak vek a nih chu tunah pawh khian tui a la awm a, chungah chuan sangha chi hrang hrang a awm e te an tia maw, khatiang khan an lo inkulh thin a nih chu. Chuanin ih hei India ramah hian visa in ka lo zin tawh a, ih Delhi khawpui te kha ka han fang ve a, Ih chungah te pawh ni se hmanlai lal ho sul hnu kha ka va hmu kha hei kan rama mi ih hmanlai ih Lal sul hnu nen khanin eh an engtia kan tih ang an sul hnu hmun hma vel kha lo inang lutuk a nih chu lui ka tih ang khan a lo hung chhuak vek a, an sawi dan chuan khangah khan awle te an khawi a, hei ral ina an rawn beih dawn pawh khanin kha lui kha dai kai thei loin awle ina lo seh tur ang chi te khan an lo ruahman a, hei an kulh te kha ropui ti ro hei kan hmu thin ang maw ih han ka thu sawi han peng lawk ila hei tun ang lai tun ang tun hun angin an hmanrua te thiamna te kha la sang awm si lo a tun anga an sul hnu te va en khian a ropui sia mihring tha khi an lo chhawr nasa thei awm tih khi ih ka ngaihtuah hei tunlai hun kan van neih zia te pawh kha ih a tharin han hre bawk ila aw khang emperor hun lai te khan an lal em em a hei lal hian maw khawlaia fan te maw te khanin ih a duh zawng ih nula hmeichhia nalh tak tak a hmuh te khanin Ih mi nu pawh sawi thei loh maw khi khi ka mutpui duh tih chuan mutpui a ni mai hei film ah te pawh kan la hmuh thin hi chuan hei a then phei chu an sawi a a tak tak te ania nge maw ih ih ti tuai nalh deuh an hmuh te hian khi khi a sa ka ei duh tih chuan kha mihring sa te pawh maw ka tiang khanin tin mi a hmuh te khi khi mi chungah khian ka chuang duh a tih chuanin hei ih mihring pawh kha bawng anga bungbut a chungah chuan mai tur aw ka tiang khan hei ih lal te chu an zawn thin kha zawn te pawh maw khatiang kha hei khatiang hun lai ang kha ih hei emperor hun lai chu ni ni hei an lal thei lutuk a nih chu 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 khawvel lal a ni aw chu chu khawvel lal a ni maw chuanin hei ih kan hnung khanin Mizoram ka lo kal hnuah hian chief minister kha hei room khatah kan lo awm a mi pawimawh tak tak te nen khan an zingah khan ka tel ve a chief minister ih hei Pu Duhawma lo lut chiah kha maw ding rawh u tih kha tumah kan ngai lo ni chu kan ding suau a nih chu hei ih kan zahna kha kan lo lan tir a nih chu aw chu chu hei Mizoram Chief Minister te chu India ramah pawh hetah kilkhawr te chauh kan la ni zawk a nia chu ih khawvel lama lal chu chutiang chuan kan zah a tiraw chung zawng zawng lal te lal he khawvel van thengreng zawng zawng siamtu kan Pathian lakah khan han ngaihtuah ching vang vang teh kan lo phun nawi ngam te kan lo hel ngam te maw ih khang kha kan tih tur a ni lo a nih chu hei Mizoram tawngkam a ih na na ve deuh ka tih a mawi lo bawk sia na bawk sia dik bawk sia pakhat ka lo hmang lawk ang a a ve tak chuan an tih hi a ve tak chuan tih hi hei an na ve a nih chu maw kha khatiang deuh khanin Pathian laka kan lo hel te kan lo phun nawi te Hi a ve tak chuan intih tlak kan ni. Lal te lal kan Pathian hi a ni tih kha hei kan hriat a ngai a nih chu phun nawi mai mai tur kan ni lo tih kha ih tun tumah hian ih khamiah khanin ih kan sawi duh bawk a chuan ih ka testimony tlem ka lo share duh cheu a hei ih ka sawi tak ang khan kei hi Tahan atanga lo ral tlan ka ni a ih amaherawh chu ih pawlsawm ka nih hma lam zawng leh ka pian leh ka seilenna hi Tahan Khaw bul chiah tunah chuan a inzawm deuh vek tur varpuiah hianin ih ka piangin ka sei lian a nih chu keini chhungkua hi ih ka nu leh ka pa atanga fahrah ve ve te ih an lo nih avang hian kan harsa ve em em a ih chutiang chuan in luah hawh te hian eng nge ni kan vak vai ve nasa a ni chuanin a tawi zawngin ka sawi mai ang a ih chawkidar ah khanin kan awm a kum thum Chuanin ih hei chawkidar te chu inthlak zel te lo nia midangin an lo dil ve leh a tiang khan inthlak zel lo ngai te kha nia khami kan chhuah hunah khanin kan khua kha ih khawte a ni ta ih kan khua khan in luah hawh tur awm lo nih chu ih kan luah hawh tur kha awm thlawt lo a kan chhuah hun tawh si mahse tahan ah khanin tahan dai fem lamah khanin in luah hawh tur a lo awm a khatah khan kan insawn mai kha a ngai tawh a nih chu chu hei ih khua chhuahsan tur kha kan hreh lutuk a tin hei kohhran te kha nuam kan tia kohhran chhuahsan tur te kha kan hria ih mah erawh chu kan chhuahsan loh chuanin khawlaia kan muh kan mut mai kha ngai dawn a nih chu kan dinhmun khan a zir lo maw khuaah khanin ah in luah hawh tur kha awm miau si lo a mittui nen kan chhuahsan a nih chu ih kan khua kha kan ngai lutuk maw kan mittui nena kan chhuahsan a chuanin ih Hei kan khua kha kan la ngai lutuk tahana kan awm tawh hnuah hianin kum khat tha hi aniang varpuiah chuan kan la inkhawm thin a ni chu kohhran te hi kan ngai a tin keimah mimal tak bikah phei chuan hei ih tet te ve atanga ih Pathian vel ve hram hram tin biakinn te hi ka ngaina hei ih chhun awl len chiah te hianin biakinn ah te bible ka va chhiar a han Ka thiam ang tawk ten ka tawngtai a, ka naupan deuh atang khanin biakinn ah te hei i thutna ah te hian ka muhil a, hei biakinn hrim hrim kha ka thla muang thin a nih chu biakinn ah hian maw thlamuanna ka hmu thin a, biakinn te ka ngaina em em a chuan ih chu taha tahan atang chuan tahan khawpi atang chuan khawtia khan kum khat chuang kan vala inkhawm chang chang a, hei chuanin ih kum khat hnu deuh ah chuan khan tahan ah te khan kan inkhawm thei a nih chu, chu ih. Mittui nen khanin i Varpui khua kha kan chhuahsan a, i Tahanah khanin kan insuan lut a tiraw. Mahse maw Pathian remruat lo nih zel zia kha ka rawn sawi chho zel dawn a, tun hun harsa kan tih kan tawn te, kan ṭah te, tuna kan ṭahna mittui te hi maw nakina kan lawmna mittui a nih theih zia lai kha i ka lo sawi duh a, i lo ngaithla zel ila, i a mak lutuk. I in luah tur hmu zo lo, khawlaia riak tawh mai tur kha mang an avangin Tahanah kan lut a tiraw. Hei i khawpuia pem lut te reh reh chu tlangpuiin khang hun lai pawh khan a ni. I neih nun vang te, Tahana in leh lo neih vang tia pem lut te khan ni thin a nih chu. Keini chu kan harsatna in Tahanah khan min um lut a nih chu. Mahse maw khua lo rei a mak lutuk i a lo rei a maw rei tak pawh a ni lo, a lo rei det a, hun a lo kal det a i. Kan harsatna ina min um luhna hmunah khan maw Pathianin in leh lo min lo pe a nih chu a mak lutuk. I Pathianin mal min sawm duh vang hian tun kan dinhmun kha hei i harsatna kha min lo tawh tir det rih a ni tih kha hei kan hriatthiam a ngai a nih chu. Lo phun nawi suh Pathian lakah lo hel mai suh. Tih kha i he ka testimony atang hianin i ka lo sawi duh a, hei i ka hun kal tawh hi sawi tur a tam ve em em a marawh chu i khami te kha tun tum kan thupui nena kan sawi duh te kha han ni mai ta se tin i kan sawi tak ang khan tuna harsatna kan tawh te hi maw Pathianin zirtirna maw zirlai min lo pe hi ni thin a nih chu nakina nun nuam zawk leh ropui zawka kan awm hun a maw i kan chapo loh nan te Pathianin harsatna kha min lo pal tlang tir thin a nih chu i chuan hei kei hi I ka hming chu Lal Eng Zawi ka ni a, i fashion designer ka ni a, YouTube ah te hei Facebook page ah te Zawi dressmaker tih ten ka in dah ve a, i ka testimony te ka sawi ve thin a, i Pathian thu te ka design ka shop ah ten i ka sawi ve ka zep thin a ni Pathian thu hi maw, i chung avanga hei tun tumah pawh Runmawi chhungkua te hian thusawi tura min lo sawm ve te i ka nih te ka han ring ve deuh reuh a, i ka testimony te ka sawi ve thin a, i chutiang maw i testimony kei ve tih. Lul ina ka testimony ka testimony ka tih ve fo na te hi maw harsatna ka tawhna atang hianin testimony kha lo piang thin a nih chu. Harsat ka tawhna atang hianin Pathian aw te kha ka lo hre thin a nih chu. Ka lawma ka nuih vur vur na hmunah hian maw Pathianin a aw hi min hriat tir ngai lo a, harsatna atang zel hianin ih testimony sawi tur thei ka lo nei ve thin a nih tih kha tun tumah hian kan sawi dawn chuan hei ih rawngbawltu ih ropui tak tak te khawvel huapa rawngbawltu ropui kan tih te pawh hi maw ih an testimony te ih Pathian aw an hriat leh an dawn te hi harsatna an tawhna atang zel hianin Pathian hianin a lo pawl thin a ih testimony te a lo pe thin a a thuruk te hi a lo hriat tir thin a ni tih kha kan hriat a ngai a chung tiang tur chuan keini pawh kha min lo chher min lo chher kha a tum a chu chu keini hian kan lo dawl zo lo a kan lo hel thin a maw ih Pathian hi awm tak tak lo aniang ka au a ka chhang a Maw, hei tunah khanin natna khirh tak te pawh i lo tawk ri ni maithei, cancer te pawh ni maithei, tin hei ngaihzawn in nula, hei thalai ka nia keih pawh thalai nihna zawnah inngaihzawnna thilah harsatna te i lo tawk thei, i nu leh i pa kha mi nu leh pa ten lo ang lo pawh ni maithei, i fanu i fapa te kha tunah i i zahna siamtu a lo ni maithei, mahse lo nghak det rawh, lo phun nawi mai suh, Pathian kha lo bel tlat la, i Lalpan i testimony tur i enge I testimony tur atan khan a buatsaih mek che a ni tih te pawh kha i tun tumah hianin i kan sawi duh a. Tin, Pathian i au va, Pathian hi a lo ngawi vung vung ri ni maithei. Nova kha Nova kha en teh u, Pathianin a rawn bia tiraw kum zana chiah khan a rawn be leh nih chu, keini chu ni se hei kan nghak zo lo ang maw? I mahse keini chu kum za za hi Pathianin i Nge min ngawihsan dawn lo tih hi kan hriat a ngai a, hei rawngbawltu ten an sawi fo a, Pathian hnena thil kan dil hian ih min chhang vek a, min chhan danah tunah tih leh nakinah tih leh hei chu i tan a tha lo tih hianin min chhang thin te an lo ti nih chu e chung avang te pawh chuanin hei ih Pathian remruat danah khanin thu kan nei lo tih te pawh kha kan hriat a ngai a, ih Nova pawh ih kum za hnuah a rawn be leh maw keini pawh lo nghak ang u. Mi a then kha chu kan tana tha tur te anih chuan Lalpan min lo pe mai ang, kan tana tha rih lo tur te anih chuanin ih hei Lalpan nakinah ah hei chu i tana tha lo tih kha ih kan hriat thiam a ngai ni tih kha pawh kha hei ih tun tumah hian kan lo sawi duh a, chuanin ih Israel fate kha maw ih lal khan duh anih chu ih Samuelana a enkawl lai khanin maw Israel fate khan lal khan duh a chuanin Samuel a kal tlang khanin Pathian hnenah lal khan dil a chuanin Pathian khanin lal in mamawh lo e Samuelan a hruai thei cheu a khatiang khan hei khami. chungchang kha chu kan sawi teuh lo ang a, ih khatiang khan a tia, ih lal in neih chuan ih hei tunlai tawngkam takin lal hnenah tax in pek te a ngai dawn a, in fanu te in fapa te kha lal salah te an tang dawn a tiang a hrilh vek chung pawh khanin a kan duh tho tho an ti a ni. Chuanin ih Pathian khanin ih Israel fate kha maw lal kha an in pek a nih chu. Chuan hemi zawna kan hriat tur chu kan Pathian hmangaihna thuk zia leh zau zia leh ih a mite laka ti mai ang maw duhthlanna zalen min pek hi hei Pathian hi Pathian a ni a maw a ropui lutuk a a Pathian zia hi kan hrethiam lo ang tih hi ka hlau thin a. Pathian a ni a ih a duh chuan hei a duh loh zawng kan awm chuan min ti hlum hmak hmak thei chawp leh chilh pawn min chap char thei maw a lal lutuk mahse chutiang ni lo a duhthlanna zalen te min pe a hun tha khawngaihna hun min la pe te hi hei a ropui lutuk a hei hi ih kan hriatthiam a ngai Israel fate pawh kha ih a nin pek kan tih ang chu ka thu in awih lo em mai heti khawpin Aigupta atang ka hruai chhuak cheu a tiin eng nge ni a hrem pawp lo ih an duh dan chu a la tihsak a nih chu maw kha kha kan nun theuhah khan in lo seng lut ta ila a tihsak a mahse maw an duh ngawih ngawih lal an neih chak an chhe vel a hnam dang ho ten lal an nei kha mi an awt a an duh ve em em an lal neih khan Israel fate kha a ti chhia a nih chu maw kha Pathian chuan a pe tho a nih chu chuvangin Pathian hnenah hian maw thil kan dil a kan tawngtai te hian Lalpa i thu thu ni rawh se hi kan tih thei ngai nih chu Lalpa min pe rawh min pe rawh tih ngawt ngawt loh tur i Pathian duh dan a ni em Lalpa hian kan tana tha tur a hria nih chu ni chuan a ka testimony ka rawn sawi ah pawh mittui nen i khua kan chhuah san a maw a hun lai kha chuan hei kohhran te pawh kha kohhran te khan min lo hum ve rih mai se tih te kha awm ve nih chu hei kei hi upa ber ka nia unau zingah Upa ber te lo nih chuan kan fel fin vang pawh ni loin nu leh pa te harsatna te hi kan lo hrethiam hma bik a, hei nu leh pa te luhaina te ih an mang anna te kha kan hrethiam ve a, ih kohhran te pawh han dem duhna mai te kha a awm a, mahse lo ni lo Lalpa remruat zawk a ni maw? Tahanah khan ih in leh lo min pek duh avang khanin ih kan harsatna khan min lo um chhuak a nih chu aw khang te te kha hei Pathian remruat kha ih tunah khan fahrah pawh i lo ni thei hei Ti ti mai ang, khawlai fa pawh i lo ni thei, lo hnual suh aw, kha khawlai fa i nihna kha Pathian lo vuan tlat la, lo chelh tlat la, kha i nihna hmang khanin maw Pathianin a la chawi mawi cheng a, midangte nun chawm thei turin Pathianin a la kai hruai dawn che a ni, chuvangin Lalpa kha lo nghak det la, lo hel suh tih kha hei i tun tumah hianin kan lo sawi duh a, chuan hei i thalai ka nihna atang thalai lam kha tlem kan lo sawi duh a, inngaihzawnna lamah te pawh hian ni se hei i keini te pawh nula senior kan nia hei keimah I mahni inmualphona lam te pawh nia nga kan lo sawi anga i Pathian khawihna zarah ti mai ang maw hei mihring chu tumah hi kan famkim lo a nih chu hetah ka tleirawl atang ih ka sawi ang khan upa ber te nih chuanin harsatna harsatna te vang pawh a nia nga ih chhia leh tha te kan lo hre hma a tin Pathian lam hawi ve hram hram tum mi ve tlat hi ka nia phak tawkin hei ka famkim lo maw fel lohna tam tak ka nei keimah te hi ka thinchhia keimah pawh kha kan hria anih chu ka famkim lo mi sawisel te pawh ka hlawh ve thin hei hi ka hria mi mina min sawina te hi a dik vek zel anih chu kan nih lohna eh lutuk hian mi hian min sawi lo marawh chu an lo sawi uar deuh te pawh kha thil chu awm ve thei kan nihna zel hi mi hian min sawi thin a chung te pawh chu kan inpawm theih te pawh kha ngai a tih te pawh kha tun tumah hian kan zep duh a hei ih nula ih hei ka sawi tawh ang khanin ih mi invawng pangngai ve tak ka ni a ah chuanin ih ka ti ve thin a kan zo hnahthlak ah mizo nula ah te pawh kan ti ang chu hei ih min han en anga hmeltha chu ka ni lo maw mahse han hmuh phut a mi van hmelchhe em em han tih ang tur te kha chu ka ti bik lo ten kan inhre ve ang nge ni ih min ngaina lo tu te tan chuan kan hmel te chu lo chhe viau te pawh a nia nga tin pumrua ah te pawh pangngai ve tak chuan hei ih fiamtu ka lo thawng a ih ka tleirawl chho atang hian body structure kan ti ang chu ah hei pian nalh tih te hi ka hlawh ve nasa hmel chu tha lo nan maw tin qualification lamah pawh hei ka pangai ih sang over ka ni lo ih pangai chuanin ih eh sum lak luh lamah pawh ni se hei hmeichhe chung chuang tak chu ka ni lo mahse pangai tak ka ni maw marawh chu maw mak lutuk hei. Nula senior ka lo nia i mi thenkhat chuan pasal nei tum lo mi te hei min ti thin a ka lo tum ve thin tawh lutuk a nih chu ka lo tum ve thin tawh lutuk a nula senior nih hi ka duh ngai lo nih chu chuan hei keini i zo hnahthlak te mizo chauh kan ni lo maw duhlian tawng hmang chauh pawh kan ni lo zo hnahthlak te reh reh hian i senior hi chu i kan nuih sawh deuh thin a hnung lam atang te kan nuih tet tet a tin i pasal pawh hmu zo lo tih tawngkam te hi hei kan thawnthu atang te pawh hianin pasal hmuh zawh lo te kha ih kan pipu atang te khanin ih an lo hlau thin a, kha nun kha keimahniin a la bet a, keipawh khan dik tak chuan maw pas ih kum 30 pelh kha ka tum lo nih chu ih pasal neih te kha ka tum ve lutuk ih ngaihzawng pawh ka nei thin maw mahse mak deuh maiin ih. ka fel loh bik em em na leh ah ti mai ang nungchang mawi lo taka te ka awm em em bik na awm lo khanin hei ka bialpa zawk te khanin min then thin a ni chu ih ka eng nge ni ih engtin nge ka ti ang chuanin hei mi thenkhat chuanin i duhtui lutuk a niang te hei min ti ve thin a ih dik tak chuanin mi hian min ti ve hei mi thusawi atang zel hian nia ka lo sawi duh ih Eng nge ni za ka bialpa te khan an lo ngaithla ve nih pawhin ih min lo ih ngaihkawi sak lo se ih Pathian remruat zel zawk a ni tih kha kan sawi duh a, ih Zaui hian a duh tak tak lo ang nge a play mai mai niang an tih ang te kha hei ih ka mit kha a va sang chiam chuang lo maw mahse khatiang ih keimah aia tha pui pui pawh ni bik chuang lo kha ih keimah ang level ve tho te pawh khan ih min then zel a nih chu chuanin Ih, hei, keimah aia tha ve lutuk bik chuang lo, nungchang mawi bik lutuk lo te pawh khan pasal pangngai deuh deuh te khan hmu ve leh tho bawk se hei, chang chuan mak kha ka ti ve thin a maw, ka ti bik nge le kei hi mi ka ang lo nge le tiang te pawh kha hei rilruah khan a lo awm ve thin a nih chu. Mahse, vawikhat chu maw ih mi nena kan inchi bei lai, ka inbiak lai maw kam nulat rei chhan hi Pathianin min lo hrilh a nih chu, mahse tun tumah ka kha ih kan thupui a ni lo a, I kha kha chu ka sawi thui tawh lo ang, kha lam kha hriat kan chak a nih chuanin i keimah youtube channel lamah te pawh i hei Pathian thu ka sawina te min lo ngai chang anga khang lam te pawh kha kan la sawi leng a, kan sawi duh awmzia chu maw i khatiang i ka bialpa tena a hun lai min lo then zel a, na ka lo ti te kha maw a mak lutuk i ka bialpa te kha an sual vang te i keimah ka sual vang pawh lo ni lo maw nang pawh i inngaihzawnna lam thila te i lo tluang lo ni maithei i hmelchhiat vang te i that loh vang te kha ni lo i Pathian sam suih hian awm a nih chu maw kha kha Israel fate ang khanin Pathianin a tul lo e a ti a keinin Lalpa in pe rawh in pe rawh hei tunlai phei chuanin ngaihzawng nei lo nih te hi tleirawl tam tak te hi zah ah te kan la khang kha zah ah lak tur a ni lo Lalpa Lalpa tana ei Lalpan ka tana remruat a ni em maw ih mi tha deuh pawh kha keimah nena innei ta se teh khin nan ih a rawn tha lo thei a nih chu maw ih Khatiang khanin ih keimah min duh lo tute kha midang nen an va innei a tha deuh te khan lo ni thei maw? Ih Pathian sam suih te kha lo awm ve a ni. Chukha te kha Pathian thu hi kan ngaihchan thiam a ngai a, tunah khan inngaihzawnna thilah te i lo tluang lo pawh a ni thei, ih Lalpan tum a nei a ni tih pawh kha hei thalai ka nihna zawn atang ih khami chungchang pawh kha kan sawi duh bawk a ni. Chuanin. Ih Pathian hi maw ih hei nichina kan sawi tak ang khanin ih harsatna tuna harsatna mang anna kan han tawh te hi zir zirlai min pe thin a min train thin a chutiang a nih loh pawn hei ih Pathian hian min fiah thin a nih chu nichina kan sawi tak ang khanin ih Pathian hianin nakinah hmun sanga min dah duh avang khanin a chapo loh nan tiin hetah te a chapo dawn em tih te khanin min lo fiah thin a ni. Chuan chu loah pawh Pathian hianin maw ih a fate hi a fate lakah hianin ah a thik thu chhia a ih eng nge min hrem thin bawk a ni tih lai te pawh hi kan hriat a ngai. Hei tunlai chuanin ih mi thenkhat Pathian thusawi chuan Pathianin mi a hrem tawh lo Pathian hrem hun a ni tawh lo Ih Pathianin min hrem min hrem tih tur a ni lo te hi kan han ti thin a, nia ih a dikna chen tam takah chuan a awm ang. Mahse khatiang bur kha ni thei lo a ni chu helai ih Hebrai bung 12 chang ruk hi ka lo chhiar lawk ang a, Lalpa chuan a hmangaih chu thunun thin a, fa a lawm apiang chu vaw thin a sin ni a lo ti a ni. Hei kei pawh hi tun tumah kha lam kha chu sawi sawi chi a ni lo a, kan thupui nen a ni lo a, Pathian hian min vaw fo a nih chu ih min vaw fo ka lakah hian a thik thu chhe lutuk Pathian hi maw mi ina an tih a engmah pawi ve lo a an awm lai hian ka tan chuan a pawi thin a nih chu maw ih Pathian hi ka lakah hian a thik thu chhe em em a chuvangin ih nang pawh kha ih Pathian fa duh tak i nia maw ih i lakah khan a thik thu chhia a lo hrem che pawh a ni thei kha kha ih Kan hriat thiam a ngai ni tih pawh kha ih tun tumah hian kan sawi duh a, ka sawi tawh ang khanin ih Pathian remruatna hnuaiah hianin keimahni zawk kha kan lo insiam rem zel a ngai a, Pu Sizarmawia hla chuanin ih a dawhthleng zawk min siam rem a a tih kha maw, a dawhthleng zawk kha keimahni kha kan lo insiam rem zel a ngai a ni maw, chuanin hei ih nichina kan sawi tak ang khan kei raltlan ka lo nia tiraw ih Mizoramah te hian kan lo raltlan emaw mahni inlum te chhuahsanin Mahni inlum chhuahsan te hi a harsa ve a nia aw, i a harsa ve lutuk hetah inluah hawh chawpin kan rawn vak vai tha leh a nih chu. Mizoram mipui te hi an tha em a, i hei i an tha em a ti mai ang, i chuvang te chuanin ei tu ei te kan hmu ve a, mi pangai ang ten kan awm a, inhma te kan lo hei ka lo thu te ka lo sawi ve thei a nih hi aw. Mizoram pakhatna chuan Pathian thatna a nia, chumi i hmanga Mizoram mipui te i thatna Maw Pathian an ṭihna avanga i kan van neih zia te pawh hi i tun ṭumah pawh hian ka lo zep tel hram duh a, i hei I harsatna kan hmachhawn te Mizorama kal ka lo thlen te hi maw kei chu Lalpan tum a nei ang ka ti tlat a nih chu. I kan ram buai te hi Lalpan tum a nei ang a neih hi ka ring tlat. A chhan chu nichina ka testimony kha i kan khua atang khan tahana kan pem luh khan Lalpan in leh lo min pe ka tia. Tunah Mizorama ka lo tlan hi Lalpan tum a nia in leh lo min pe leh dawn ka tihna lam a ni lo aw. I in leh lo hi a Pawimawh ber a ni lo a nih chu maw? I mihring kan nih chhung chuan kan kan mamawh teh meuh mai mahse Lalpa tum ber hi in leh lo a ni lo maw? Mizorama kei chu ka lo ral tlan hi maw Lalpan tum a nei ang tih hi i ka hmu chiang a, chuan tun hun atan pawh hian maw kum hnih tep hi kan lo ral tlan na ni tawh a, Pathianin a min lo buatsaih tun hun atana Pathianin a min lo buatsaihna hi a mak lutuk tunah hianin hei ka rawn hmu chho zel a nih chu aw khang hun ka thil tawn te Mi hmaisa ka tawngna zawng zawng te kha Lalpan tun hun atan min buatsaih a ni tih hi hei tunah hian a takin ka rawn tem chho a, hei i a ropui kha tia kei i hmeichhe ral tlan tlawm ve mai te pawh hi Lalpan hei min lo hmang ve thei a nih chu tih te kha hei tun tumah ka lo sawi duh a chuvangin i thlirtu nangmah pawh kha i tunah khan thil harsa i lo hmachhawn mek pawh a ni thei i tin mi thenkhat chu harsatna te hi hmachhawn hreh avangin i enge A pehhelna tur te maw mahni nunna lak ang chi te khatiang tum te kan awm thin khatin ni lo ve ih Lalpan i nunah khan tum a nei a ih tunah khanin zirlai ih enge i pal tlang mek a ni test i pal tlang mek a ni tih kha ih tun tumah ka lo sawi deuh a hei PC Lalhruaitluanga chu engtinge tih ṭahna ruam aṭangin lawmna tlangah min lawn tir a lo ti ni he hla hi ka duh em em a inchhunga ka test emaw nia pawh maw Kan tap a mahse chu kan tahna kan lungngaihna kan tahna kha lawmna mittui a lo chantir a nih chu. Chuvangin nang pawh tuna i mang anna te kha i i lo kurpui a nih pawn lo beidawng lo la, Pathian kha lo bel tlat tlat i kha kan sawi duh a chuanin i kan Bible chang rawn tar lak Zawpa kha kan en ang aw. I Zawpa kha mi fel tih a ni Pathian pawn ka chhiahhlawh mi fel Zawpa tih a nih chu i mi fel a tih kha maw i Satana leh Pathian inkar thu hla vang khan a lo tuar ve ringawt a nih chu hei. I a fair lo tih mai te pawh kha awl a nih chu Zawpa tan phei chuanin maw mahse i Zawpa khanin Lalpa chu ka vuan tlat ang a lo ti. Zawpa ang mi fel mah in maw tawrhna kha ti khawp nasa Zawpa ang em em kha chuan i tuar lo ang kei pawn ka tuar lo ang. I Zawpa mah khanin i hei Lalpa chu ka vuan tlat ang a lo ti a chuvangin keini nang leh kei phei chu hei i kan che po sia tiraw kan rilru te che bawk sia kan sual bawk sia kan lo tuar anih pawn Tuar tlak kan ni, natna te kan lo tuar ri nih pawn maw Lalpan min thun a ni ti kha hei kan inpawm a ngai, kan nihna kan inpawm loh hian maw Pathian lakah kan hel tlemin ka lo peng leh lawk duh a, hei ih mi thenkhat chuanin raltlan i nihna hi i inzahpui lo a, ih nang chu chuti kha ti te an ti thin a, ih raltlan ka nihna hi chhuan tur chu awm miah lo, mahse ka nihna ania ka pawm a ngai a nih chu, he ka nihna hi ih ka pawm loh chuan Pathian lakah ka hel maw, hei kan hmel leh kan pumruaah te hianin Induhkhawp lohna tam tak te kan nei thin a, tin hei tunlaiah chuan maw kum te hi kan zep thin a, ih hei kum te hi zahpui tur a awm lo ni chu, chumi zat kum ka nia ka ti mi tia mi hnena va sawi chiam chu ngai lo maw, mahse Pathianin ka kum tur atana min pek a ni, kei raltlan nu hi Burma rama piang leh seilian tura Lalpa remruat ka nih hi ka pawm ang. I hei Pathian in a min dahna ah hianin i vui tur kan ni lo maw, kan lawm ang, kan pawm ang, kan nihna kan pawm theih loh hian ania thil hi buai thlak thin maw, kan nihna hi kan pawm ang, kan nihna kan kum te hi zep a ngai lo, kan kum chu kan kum a ni mai, Pathian in ka pian kum atana min pek a ni ka zep a ngai lo maw, i heng kan zep tit tet ang chi te hi Pathian laka lungawi lo kha a ni daih a nih chu thil va ngaihtuah chian hian engkim ah hianin i lo lungawi ila Jopa ang hian Pathian hi lo vuan tlat ila maw ai hei Jakopa ang pawh khanin Pathianin an inbual a ni lo ami a vuan tlat a a vuan tlat a Lalpan mal a sawm a nih kha keini pawh eng ang harsatna pawh i fanu i fapa vangin i nu leh i pa vangin maw i pasal i nupui vangin tunah khan i kun pawh a lo ni thei mahse lo vuan tlat la I Pathian awm hi lo ring hlel ngai suh lo vuan tlat la zawk ang hianin i Lalpan a la khai chhuak dawn che a ni. Nakina i testimony tur a ni, nakina maw i ti ti tui ber tur a la ni dawn a ni tih te kha i kan sawi duh a hei i kei pawh hi a nihna takah chuanin i mi tawng hei mi zawi awi ve lam det hi ka ni a, i ka tleirawl chhoh phei hi chuan tlem a chut deuh ti mai ang hei rual pawl lo lutuk te hi ka ni anih chu mahse maw i Lalpan min kai hruai zel a ka ka te hi kal tawh lutuk hi i chang phei chuan ui zawt zawt a ka tia mi in i tawng thei te min ti thin i keipawn keimah leh keimah pawh hi ka inti ve anih chu tia thu ka sawi tan tir a i ka dam vak lo a ka han tui in. Tawk tawk a ti kan tawng te hian maw han ka sawi kha ka ka hi rawn kal zawt zawt ang a hei Pathian hianin maw keimah ang tleirawl hi ma mi cut ve te mai pawh kha ih min lo hmang ve thei a nih chu ih ka testimony te ka lo sawi ve thei a nih chu chuvangin nang pawh ih Job ang khanin Jacob ang khanin Pathian kha lo vuan tlat la eng ang harsatna pawh ih lo hel mai suh Lalpa lam lo hawi tlat la ih Lalpan a la khai chhuak dawn che a ni. I tih kha i tun tumah i kan sawi theih te nia engpawh ni se i sawi ngaithlatu zawng zawng te Lalpan in thinlungah Thlarau Thianghlim in thu lo sawi anga in lo hriat thiam a i he kan thusawi atang hianin Pathian nung a awm zia te Pathian hi rinhlelh tur a nih loh zia te hi a thara in lo hriat tlan theuh kha i kan beisei tak zet a ni. A thu kan han chhiar leh kan han sawi kan han tih rik tak zawng zawng te Lalpan mal min sawm sak sela ngaithlatu zawng zawng te Tisa leh Thlarauah Lalpan a tharin malsawm theuh cheu rawh se. Amen. Ka lawm e.